Mr. Gu chuan akuta ron chelin minti buai tum buai du to su ti in ataksa tang chuan electric chu a hma aina sa jok ma in a chuak ta a he sheng chu aleng phei dora chhuata atlak rual che chuan kong sira lai zong zong chu trek chok chokin a thim ngal vek buka Shioningi a hoi chua chuan he sheng chu alo let reng to a Mr. Gu chu alung phu mu mal lovin alu hai ngal mu pa kong puya chuan a thu ngal to pa Shioningi chu man mo takawatlan phein boss harro harte khonge I phone ambulance ka kawang kati pal tak zetani keima wangani heti hi chuan I thingot theilo boss har sham ro ti in a trap loma Shengran ron langin a phone a alert adong hala rang taka in herin gu chuan a location aron chui ngala Shioningi chuan Mr. Gu chu akwai thala a thei dan le arem dan din ako a gu chuan a po ron harin a chaw hle a mang ang taka Shioningi a tra lai chuan Shengran aron thlenga aron tlan thuaya gu chuan a chu ko in an din tira thil om zia zot fe in Shioningi chuan he shenga ruin min khoya tuma bo sian min ron chana ni ti in a shila gu chuan a chuan Shioningi nen damdo ina kan vakalanga he sheng hi ilo buaipui don nia ti in kar thlengin Shengran chuan aba shwai pheya damdoi in lama Shioningi ron langin akut chu anlo tuam fel diam to a reilote a gu chuan a poron chuak ve in damdoi le turin Shioningi chuan a kalsana he sheng chu police ten an lo din hual thu boka ama la chu ala har mi lo le ngala doctor le Shengran po an bula chuan om ve in police te chuan thil om zia chu an zota Shengran chuan a han shil thuaka doctor chuan test result atangin electric in a shock tel boka ro asura check atlabur burbok nen kolaya thil thleng ani bok nen check in a deng tel po ni mai thei aron ti ve a police dangin an kalsan nu chuan meiche police pakhat chula omin hesheng chu aron har ve a police ne na chuan man lo turin ngen chiama khapa khan electric pe chuak thei a hlau om lutuk comics pakhat ichhar to em Pikachu khai sha em Pikachu ni kha min ring ro aron tin samaya a soilai chuan Shengran chu alo meng kwal sa to mai police chuan a soi chu oi saklovin police dangte chuan an chui le danin he sheng chu case or lai nei bail chwa ani dante an ron soya he sheng chu an kalpui ta ngala Shioningi po police te chuan thu ron zot fiai le in athil ton le he shenga hliam tor dan zong zong a soi lai chuan Shengran le gu chuan chu an lo I pru choi choya ma se Shioningi chuan a hlau em awangin akuna engma alo man lo hlawa Shengran chuan police chu damdoi in tual thlenga thla turin a chwa puya Shengran ron let po chungak zo lowin Mr. Gu chuan ho arot ngal chunga Shengran aron let le chuan lift tanga yan ni ron chuak chu hmuwa yan ni chuan ron chuak ro ti in lift tang chuan a client o yang kha alo chuak zula ka chung te em po in kutmin thak ngai lo tharum tho I war big lutuka ti in hlau deuh chung si in alo phun chuak no a Shengran chuan an sir atangin alo nui chara an bula chuan ron kal hnain jawya ni chu aron tan ve nga ringota adu chu lo soi puin alo tui hni ve a o yang chuan ka taksa har satna ka nei vai chuan min pe nge yang che lo ngak ro uti in te sang nei turin akal sana Shengran chuan min la sha em ti in yan ni chu a be ngala ma se yan ni chuan chang lovin akal san ngal maka gu chuan le Shioningi chu gu chuan ina ron lutin gu chuan chuan Shioningi chu hoto turati in ma se Shioningi chuan ngai to ve em awangin kalau langai changang che ati lui tlata gu chuan ani chuan minron ti boy su ang che ti in man mo devin charging room a alu sana Shengran ron lang le in yan ni le o yang lawin hnial le bab chu mule in email thatte reng nen mipa eva du tuilo ve a ti in adara chuan abana wangata chu vele yan ni chuan ikut khala son ro ti in akal thlu popa chuti lai tak chuan police te ron kal le in police nula po kha lo la ho re reng lawa helaya hian engboy na nge in siama ti in an ron en fe a
chhuata sengran ron thureng chu hmu in nang buk mo aron ti a sengran zak to si chuan anui tlon ringota police ten an kalsan hnu in sengran chuan in hmel shat ngal lo lo ila wichata in etila ti in a phone chu scan turin aron phora yani chuan a han skena ma se aruk chuan a delete le ngal maka gu chuana a in char zo chuan shoningi sofa a lo mu hil chu zu hmu a puan lak sakin azuk sin tira zinga gu chuanan shoningi azu en chuan alo om to lova in hnuaya zu chukin lekha alo hnu che a boss ni zan kha kalo mu hil pala lo hadam ro ti hi halo siaka chuti lai chuan enge a chanchin shat tumin zingkar kara shengran aron luta chuti anga thut pha puan hmu tak si a chuan ni zana I na nula ria ka ni mo aron karon mu man ker ker chu poiti om tin ron fiam bor bora Reivak lawa shoningi chu Mr. Gu in aron lut le in chu me le Mr. Gu mo sang sang ron khai lut trewa ingi chu chhuale ngal mai tuma sangran chuan kari te su Mr. Gu an vo in chu lunch kan ei hawanga ti sina han ti a shoningi po ron lut le in sangran chuan gu chuan a hi chu a nari mo tangai to thina wang hian ngai zong nei po thiam lova hun ola nei box si lo nang po nakina designer ni chuan isam ti kha tlakol vek mai anga han ti chuya shoningi chuan ani tak tak mo ti in lo hlau em ema sangran chuan gu chuan a bula hian atam thei ang ber hun mangla ka du I in son lu thei phei chuan du tu samani achunga eng po thlen se minon shil thwai thoi thei dona I tho that vel chuan loman ka pedon chenya hala ti chui boka shoningi chuan hlok na tur ngo ta lo dab ve boka ole enge ka ti ma sak berang lo ti wata sangran chuan wichata in et photang ti in han skena sangran la chuan thil dang ti turin a chhuwa san daya gu chuan po room atang ron chukin shoningi ei rong bol chu en renga shoningi chu a buai na te vel saka a chet phunga chuan ati thanga ni ti a hriat boka anu dewa chuan abula wakalin shoningi chuan boss mino pui lokte alo ti a chu vele gu chuan a chuan shoningi chal sam chu zutin alo hui son saka shoningi chuan rin lo lutuk thilani wangin makti na en renga boss chome hi lo da chuak lok te ka tia lo ma lo ti a gu chuan a chu zak box si asana in warning aron pe ngal dona shengran ka wa ka wange ti in a kal son ta ngal da ya shengran chu cafe pakhata thu in yani hu nge in be sein pon lama mi puite vel chu thlir renga shoningi wichat moments chu han en kwal pa a shoningi le yani thalak post chu hmuta a han zuma a mei che du ruk em yani ani nge ni ti hringhala pona chon tlangwal pakhat hian survey nein nula le tlangwal te chu zo na chan tur tlem te paper a chan mai turin a lo pe kwala yani po chu ron kalin paper chu lo pe ve a shengran chon rukin tha lo lak sak chara chu tlangwal chuan a single em ti te ami padu zong te lo zo tin wichat pe mananga idona wangin in et po angai thu te so in yani chuan a phone chu phorin an han skena azo na te chu chang ve maya azo tupa chuan shengran lam chu hoi phein amit meng chuan ti fu in ti mel zat in ron signala shengran nen chuan an lo in thurwal reng chu lo ni in chumin hu chuan yani chu cafe a chuan lutin shengran chuan alo bevata yani chu va thu in lunch ei dun turin an thuwa an hnel zui reng boka shoningi le gu chuan a po lunch ei nan ron langa gu chuan a chuan message dongina han en chuan apa lo ni a ina omlo aron zota chang lem lo chuan ei tur chu ei zom le mela shoningi chuan ni zana min ron chan him wang khan kalom lu tuk boss mak deu mai chu hun har sa ka to piang hian tran pui tu ka nei thina kumtam tak liam to a khan hun khir zet mai ka tok to a chuti lai po chuan rol thar pakhatin min ron chan chuaka athim ema a mel ka mu thei lova ti ina ti a gu chuan a ngai tharenga angai to na kal thui mel ema wang chuan shoningi chuan ei phutang ti ina soi zom du talawa shengran le yan an ron lang le a yan ni chuan nimin lama a khoi thuta wang khan ti palani thu te shil ve in shengran chuan jang shoningi nen chanin ni tero a moment sai in thalak dun na ka hmu a aron tinghala yani chuan
engtin nge wejata inin et thei a boss kha ini emni ti in rin hlel mel zat chuan ena shengran chuan oni e ti in a changa yani chuan oi lo lut tuk a soidan ne na inve in ang si lo ve anni chuan a boss chu kul si mel tha si fil si ti in a chanchin min shil sia invite ang lo ve han ti a shengran chuan kha chu boss poi mo lo zok kha di don chu khalam kha chu poi mo lo a poi mo ber chu in tong tura duan kan ni in ka sha han ti deuh nge ya in la zeivia ma se yani chuan mi hausa ngai zona tum lo thu so in akal san le ta ngal da ya gu chuan anu le paron langin gu chuan in an ron pana doorbell chu anu chuan han meta shoning I chuan shengra ne moti in hong turin a tho thwaya gu chuan apa in ron text chu she chuak zokin khoi ki man ka lo hongang ti in a tho ve buka shoning in a hon ma chuan gu chuan lo ngak lok te alo ti wangin shoning chu a hoile ta chu vele gu chuan a ke ha chuan in palin an pani chuan kong khar ma tak maya chuan anin bo thu ta try mai anu chuan rei ati ema wangin kong khar chu aron hong ta thut maya chhuata afa pa le shoning om dana mu chuan a phuna saru tuka kong khar chu khar le ngal wata gu chuan a pa bula chuan mei che pakhat nen chhuatan lo mu ama khle mai kan lu swala moni le ati a apa chuan I mu chak to lu tuka I mu swal mai ni chu hong ro ati mai sia anu chuan she tak chung chuan han hong le da a ka fa party inawa awa gu chuan lo lut ro ka om renga lo ma lo ti ngala an lu chuan shining chuan thil ti swal om lo fe in laptop alo khoi dera laptop la chu thim thruap tho box si apa chuan imit fia lo ni mu swal mai nyang ka ti reng che khamo aron la te lu zuya gu chuan nu pa ka kong khar pa chuan in share em ni alo ti wata shining chuan anu le pa an ni ti a sheve che a azak le na sa zwala gu chuan pa chuan shengran an khola password alo shil thu chu asoya gu chuan shengran chu mola ti kher mai shining chu anu chuan va enin tunge ani awazota shining chuan gu chuan assistant ani thu so in gu chuan shining ne na chuan ti tur ka pek che kha iti to em awati a shining chuan o ti to e ti chungin laptop on ve che a gu chuan an lem chan ve po chu an mani bukin an phor zel chu beidon kha ka ti ngei mai gu chuan pa chuan an nu bula laptop on fil nya lavin ti zo to a in ti box si awati supa anu chu nu fel takani ti hairo la ni lo ei turo om chawani hi isyam ve ka mi hei hi alo ti fata shoning chuan pate nu te era u thura u alo ti thuaya do kan chu an han kila shoning chu gu chuan anu chuan a ming te zotin shoning chuan a ming te shila gu chuan anu chuan engtia renge in chen dun to ti ina zot na ngala gu chuan nu ka assistant mai lom kanin ngai zong lo ti in chang ngal wata shoning chuan a chwa santa a anu chuan ngai zong fel take nei to a tika chuan kan ngai to lo che ani le enge ngai dan helama lowin son chu enge ri ruk dik tak men shil ro ti ina zot non le a gu chuan nu ka soi to kha midang tin na chen ho ka du lo ma ni chawa chena tu ma ti boy lo ka du nang ni po fa pa nei lo angin om ro u ati ta dot maya apa chu thin thokin ron thowa ilunga chia thek khan enu in dam do ina chun zanin na thut chil che a tu na khatiang thu khai soi khum don ti sha ila thi tura local san mai tur che nya idu ang che chuan fa pa ka nei ta lo ve aron ti khum ta a anuri runa chu mi tui shu zeu pa a apa chuan kan dim lu tuk che a iril ru ti nat kan hlau luata kan lo ti ma ni hi ti in anu chuan du tok ro u ti in alo khap ngal wata apa chuan hotela man choye om rega ngai lo kan ho ngal makang ti in anu nen chuan an chuak ta ngala